Nau te chaw chumang hi kolbasa hei spinat chuan kolbasa kha ka ziat faya chuan ka chante lenga tikhian chuan hei ka steam dawn salmon ania salmon kha butterin ka chul a rual deuhin ka chul a chuan ti ta khuan salmon le kolbasa kha ka steam dawn ta ni tikhuan chuan ka steam chung han chu ka lo chhung veng le lama ka steam khania lo so bor bora len steam ve hi chaw le lama ka chhung ka ni boka chuanin hei hi ka steam mo chuan spinach ka silfai kha ka chep te dewang chuan chopmin sa khan ka chu thlak off vek to gas bel ko chaw ko min to a spinach ko chu asa kwa ati minang chumangai to lo hei ka steam khania min lo ka chu thesa admin to a khenga ka suak chuaka kha flokin kan tisom kan chen som de la ka kian dingo ding ne ba ba chuan kan mi ka chen ka chaw som kha chomin sa le spinach ka chuma khan ka chu thlak le a chuan rual ding ka chok ruala kian rual ding di khan ka chok koi le a chuan tok Eunice! Mama! Here. Over here. Wow, turning to here. It's good, pa. Ah, long ay long betul. Atu yang betul. Yummy? Yeah. Phải hết rồi nè. Bute, wah, good job. Asong tuh ke. Bute, kamu sesuatu. Wah.